he thiri tunai chu soi hlo hle maya comments le FB vela te mu tur tama an ri deuh chu reng maya chuti rual chuan in dem na po kong sang in oma dem tur sang po an om ti alang reng mai han thlir ve do ni la thange chu mi ma chuan thil pakhat kan soi du chu dan kan hria ani chuan kan zomang dan kan hre lo ani chuan kha chu soi thei ani lova kan in zir chopanga ya hi social media lar to hle maya a chan chu Salvation Army ten mol in khom an lo ne ya an bula lir thei an ro in suwa a then khat chuan Salvation ho hi an thiam lo na sa le mai chan chu kong an nai lu tuka he tiang tur ni ngai lo dan phalpon ni lo chu ti khati the an tia chuti rol chuan abul lokaro in su te kha a then chuan an dema a then chuan an dem le lem hlei lo Salvation ho hi om lo sela chuan an in su kher lo wang ti te po a oma maro chu Salvation om lo na hmun a hin motor hi in su fo to ni mol in khom om lo na hmun a hianin motor lir thai hi in sungun lu tuk ringot chu Salvation ho om wanga in su ni lo ti kha shephot majila tin rongbol an ni a pathian rongbol a zau theng bera rongbol na thedar thin an ni a hi Salvation ho hi zan re han ho changi ka nei thina solai canteen kola poson dor puilam pange temple lam pangkor ka hre chi alova tlai son lo in khom mol in khom an nei thina ni solai canteen kol lai a sonin solai vel so mi chi sang om khom na lai nia tlaya lo zai thap te le pathian thu lo sila lo om khom thap te ka mu thina ka thlir wang thina zan rei dar som pakha som phani don te ni thina an fak om ka ti khop maya rong bol na thil lam pang chu indem lo ram tha in ka ria adem tur azok te hi chu tuna chuan no pang lir thei khal maro chu kum tling lo an ni ti kha alanga anon film khur tok lo ti alang chiang viau in hriata no pang kum tling lo lir thei khal mai pi alama pakhat khan helmet a khum lowa pakhat me chi khan helmet a khum thunga maro chu kum tling lo ve in su an ni ti kha an hmel atang khana hriat thei ni tin apia chi pakhat aron ding boka khami te po kha han anon tripul le nga la chu tir theya hian accident a chom telani ti hi hriat a tha chu wangchon thei ang ka in ven thiam anga yani te po hian helmet tang kai na hi ka tha chiang viau to a mi film khur lo zar ka zo to a ka helmet visor ke chok khopin metal ro da ka in hlap to a kalu mase pathian zara ka helmet kha that em awang har san na ka tok lo ka ban bul ru hi a awa chu ni maya helmet khum hi khoya po atang kaya apoimo a kan himna ani ti hria ila pathian ni Sunday alo ni a mitam jok chuanin mani in atangin khom turin lir theng khal chuaka helmet khum lawat lan hian thanem thin khop mai Sunday ni wang hian accident theilo emo hi kan ti thin nge moni don ni tin ain khom thin te reng po hianin dan zom tur jok tak kan ni a accident hi mun nai te a toy te a kan in atang nai te hian kan tok the ni ti hria ila chu wang chuan helmet khum hi ngai poimo shramang u kan nu le pa te hin dem om thin ka ti zo kan hi tiang konga hian kan fa te lir thei kan khoi tir na salu tuk te kan fa te hi eng angin nge kholaya an om mo in chunga an chiapa kholaya an kak le zora khatiang kha an thanem to nu tuk chu wang chuan kan fa te kan control anga yani kan fa te hi kholaya hin eng tiang takin nge an om lir thei khal thiam tir hi kan tum ngat a then kha chuan a thalu tuk lir thei khal thiam tir hi tha khoilaya emo han tir don po a han tlan kwal tir mai tur om te hi alo tha em a tiang hi chu mason na zelani chu ti rol chuan an khoi thei hun an kum bi thlia chin hi thliar thiam a tha a apong takin ana zongin tlan chhuat tir lo hi a himani ti hi nu le pa te hian hria ang u he in su hi kan mu a ke chuan kalo thlir ve dai pakhat chu anon in su a maro chu hi an in su an tlut chia abul nai chi mi palo ding hi ni kalo mel ngar chu ni a in kuang ngat me atlu mu to chung po hianin alo le in kuang ngat mai he takhia makle mai mi pami zia turni hian ka hrelo mak hi ka tingoi ngoi ni a in su te kha chu an na lova ti khan an van nei hle ti a hriata maro chu ti khan atlu te kha lo boi pui tu tur om jok tak mi pa hetlaya lo in kuang kwa lo ding reng hian a mulok lo nge muni don ni nge thlir vung tho hian ka hrebok sia hei tak hi mi pa ni chuanin hetiang hi chu ti lo hra mang ui boi pui ngal watang u kha ka ju karil ru lo om dai ni heta hian Salvation thi an thiame aro in su ten thiame ti hi kan tu ma kan thu mun don lo kan ril ru mihring
kan ang vek lo u nau piang mun po ril ruin ang theilo chu wang chuan mi sang ina an comments te an thirna atang chuanin salvation u nau te an thiam lo ti te hetlai no pangro in su te hian thiam lo ti te ni a ke ero chuan salvation u nau te chu ka dem ho lo aro in su te khani an speed ron down be sela ron in kian ve sela ka lir thegan kal te hian rui lovin khalila helmet tha khum bokila tin tlan puat lo bokila no pangte te in helmet an khum lo chan ni bera ka hriat chu lir thei ka khalve ani ti hi mi ten hria sela ka phel hi lang sela mi ten min lo hmu sela ti hi anril ro alang berani chu wang chuanin kan himna ani ti hi engma an ngai tu thiam lo chu wang chuan kan himnan helmet khum zelila phim khurtlang uti kan soinon le ni sela chuan comments lama kan ngai dan kan soi ve don nia